ole tun chuma hian two wheeler ni te tan hian thu poi mo deuh pathum emaw pali karon sei dawn ni rekhei sa wangin karon sei dawn ni mi tam tak tan chuan a ho hetiang chu poimo to lovin ti mai thia ma se tam tak chuan an shelova two wheeler hi khuya emaw kan zina khuya emaw kan chuaka kong lak lo ate hian aron thi thuta emaw kan dina kan ti nun theilu chang hi am fo thin ani chuta chuan enge ka ti ang enge ti thei ve am em itin chuan number 1 a aplakit chekang aplak hi amom nge mom loi chekanga chuan chumi iwal main a karen kal lo chek leang a thira khan I dekanga chuan a selfie mo khikemo I khikemo ani pon I selfie mo ni point eng lo wanga chuan aron check ani chuan karen kal tha ti na niang karen kal tha a kal thata an hun theilu chuan fuse I check lenga fuse somna chu a sin hnuai ate a sai cover chunga te le a hma te am theia chu am na hi ai nang lo nuala nang ma ni in hai to ve ngai ni chu ta chuan eng tin nge chat lo kan hriat thiang ole a switch a fuse I la chuakanga a chat lo chu electric valve chunga chat lo hriat thiang khan ti hian eng en hla a thil da pakhat chau in thiam lo chuan pahnih vel en kopla adang lambik pathum pali vel po en kopla adang lambik pakhat am chuan kha chat ti anim ai a fuse ta khata po tha theia ala thalo fo ni chuan carburetor hi thlonanga starina ti theania carburetor hi man hodang nei tel lo po ni se a chunga pin pani om khai thlonang pin pani her tur awmanga minus ve nia chuan chu itify ang ti fai ti wanga petrol a sir ngot ani lova a kotlang nge tlang lo ti hi a poimo zawng ani a kotlanga a fai to kai ngai chuan I vualenga khata anung lo ani chuan mechanic dang thiam deuh I ron don nia kha ba kha chu konglaya emaw chhiat chuan ti ngai na vakam to lo chuan engine oil hi thun dan hi tam takin kan shelo fowa chu kan soi don ni engine oil hi engine chom tu ber nia engine oil tlan kang wanga tuna hian a khu hi adum si tam sin tiwa chu engine oil in tlan kang wang nia a piston ring hi a thola chuan a block te hi thlak ngai fu thina tam tak chu kha wangin poisa tam tak I sen ai chuan engine oil hi uluk angche thlathum thani ti angvel am lo mi chan workshop a chan thlathum vela an ti mai the ma se iman na sat dana zirin thlak angche chuan engine oil thlak reng in a tlem an ti chuan thun bet lo la I drain anga chuan a thar hi thun don nia thun bel hi thalowa chuan a tlem tuk po thalo ti hi hriat tur engine oil a hian keima ani ani tu te hi kan poimo mechanic te hian min en pui reng man lova engine oil zo lo hi chu wangin ma ni thei tok chin chu fel taka ti turani chuan a selfie a kal theilo tam takin an ti tlang puya a battery a lo lova that pa ngai chuan a self me na kha in thlonanga a phoi turama chu I phoyanga le khatap velin identify anga chuan grease vel hnuila a thale mayang khata thalo ni chuan mechanic ho ron le mai tur khang jong te khani se tun tuma video kan ron da thei request dang in nei le chuan comment rama khan engtin nge a timing chen thlak dan le ti vel le engtin kan check don ti le khoyamo to swal ten tok thia ta chuan in du hun na ka call thei nia free in channel hi mi lo subscribe sak don nia Christmas man nuam ve kule bye bye